Krista Isua ah chauh ziaktu Sangtea Ronald Johana bung 15 chang nga atanga chang sarih Kei grep hrui chu ka ni, nangni a pengte chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm rengna chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Tu pawh keimah a awm reng lo chu peng anga paih chhuahin an awm thin. Peng paih chu a vuai a, an fawm a, meiah an paih a, a kang thin. Keimah a in awm reng a, ka thu nangmahnia a awm reng bawk chuan in duh apiang dil ula in hmu zel ang. Thil ti theia inhria hi kan tam viau a nih hmel hi maw? Kan nung kan che kan awm ringawt pawh hi Lalpa vang chauh a ni tawh a. Kan la hrisel tha a kan hriat avang leh kan ei leh in ten kan nunna te la chelhin kan la khawsa ve emaw te hi kan ti ngawt hi a ang thin. A chhan pawh tun hun min hruai thlengtu duhzawng anga awm ai chuan kan duhzawng anga awm kual hi kan tam tlat zawk si a. Pathian thu chuan ti hian min hrilh a nih hi. Kei zawng ka mu chu ka lo muhil ta a, ka han harh leh a, Lalpa chuan mi lo chelh reng thin a ni. Psalm pathumna changana tiin ni thar hmu a kan han harh leh ringawt thei te hi kan la dam that tawk vang ni lovin Lalpa kut chakina min lo chelh reng vang zawk a ni thin si a. Misual te pawh a hnena inlam letna hun min pe lehin nun kan neih a duh vang a ni. Nun nei tawh te pawh Krista chanchin tha chu puan darh zel a nih theih nan a ni. Hetiang kan ni reng chung hian kan thil tih hmanga Pathian tilawm thei hian kan inngai thin a nih hmel e. Lal Isua chu hre mah ila, amah rinna nen thil kan ti a nih loh chuan Pathian lawmna hi kan siam thei miah lo. Krista ah chauh nun kan neiin amah a kan awm chauh loh chuan nunna kan nei lo. Mitthi in Pathian lawmna a siam thei lo. Hemi avang tak hian Pathian lawmna chu Krista Isua rinna a kan awm hi a ni. Krista a kan awm chuan thil siam thar kan lo ni tawh. Mihring hlui kha chu chhandam ngai leh engmah ti thei lo, Pathian laka thi mai kha a ni. Chutiang kan lo nih tawh avang chuan Pathian chuan min hmangaihin kan boral hlen phal lovin a fapa mal neih chhun chu hlanin a thihna chu mihring hlui thihna ah ruatin a tho leh nun chu min rawn pe a. Krista kan rinna ah chuan Pathian fa ah vuah kan lo ni hial tawh. He kan nihna thar Krista a kan lo chan Ringtu chuan Pathian hmaah thiam a chang reng tawh a ni. Tichuan, ringtu chuan mi fel a ni tih a inhriat tawh avangin sual a thurualpui duh tawh ngai lo. Krista-ah thil tha tiin nun a hmang tawh zawk thin. Ringtu han intih ve mai hi chu a awl, mahse, kan thil tih leh awm danin a zir leh lo thin a nih hi. Thil tihah hian ringtu chu a hriat tawh thin. Rinna a kan awm tawh chuan kan chhungah Thlarau Thianghlim a lo cheng a. Ama zarah chuan kan thil tih apiangah Lalpa a lo lawm tawhin vanah ro kan khawl khawm thei tawh thin. Tin, Thlarau zarah chuan kan thil dil pawh kan hmu zel thin a nih hi. Pathian chuan kan mamawh engkim a hriain amah ṭihtute tan ui engmah a nei lo. Krista ah lo chuan felna kan nei lovin amah chauh hi kan van kawng awm chhun a ni. Pathian lawmna kan nih theih nan Krista rinna ah i awm ang u. Hebrai bung 11 chang ruk. Nimahsela, rinna lovin ama lawm zawng mi nih rual a ni lo. Pathian hnena lo kal chuan ani chu a awm tih leh zawngtute hnena lawmman pek hmang a ni tih rin tur a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.